Luang hi chhem hin en turin kan lo kal khawm lo va, Lali chuan thlalenah khan eng turin nge i kal chhuak kha? Puan zai sin sin maw chung te chu Lalina lo a ti a, vawiinah hian thil dang ti turin kan lo kal khawm lo, Lali Isua chawimawi turin kan lo kal khawm a ni. Kan ngaihthlak ang khan tunah hian van lam leh lei lamah boruakah te lei Jerusalem thar, Palestina rama mi khu van Jerusalem thar rawn inhunna tur khu a inhmur tuau tuau an chho hual mup mup tawh a. Keini pawh vawiinah hian Jerusalem nen inzawmin chawimawina kan han nei a ni a, lei leh van hian khu khu tunah a hual mup mup a ni. Chuvangin kan ram kan thleng thuai dawn a, vawiinah hian inbuatsaih a ngai a hmanhmawh tak hle tawh a. Pathian thu lo ngaithla ang u. Aw lo kal rawh u. Lalpa chawimawi hlim takin i zai ang u. Kan inchhanhimna lungpui Krista chawimawiin hlim takin i au ang u. Lawmthu sawi chungin a hma i kal ang u khai. Fakna hla sain lamah chawimawiin hlim takin aw i chhuah ang. Lalpa chu Pathian ropui tak a ni si a. Vawiinah hian thil dang engmah kan ti dawn lo. Lal Isua nasa takin kan chawimawi dawn a ni. Hlakfak lah kan sang a, ka thinlungah hian Pathian kan hriatna hi a ropui. Mahse ang chunga ropui zo chu Lalpan mi hriatna hi a ni tih ka thinlungin a awm reng thin a, Pathian mi hriat kan lo ni hi. Hallelujah! A van ropui teh lul em! Takin lawmthung sawi Lalpa hi chawi mawi ang u. E pawimawh em em a ni. Thil dang zawng zawng aiin Pathian hmaina ka thinlung hi a hneh em em thin a. Chuvang chuan helai kan sang a. Eng thei tawkin Lalpa hi chuan mawi ang u. Aw hmangaihna khawvel lentu Kalvari tlang thing cross chungah ka Lalpa hnathlen chu Pathian hmangaihna aia ropui hi ka ti nual a awm thei lo a ni. Hallelujah! Lal Isua chawi mawi ang u ka hmu le hlim takin. Chung hma chuan kan tawngtai ho hmain vawiinah hei Pathian chawimawina tlantu te. Tirhkoh H. Lalrinawma te chhungkua atangin thusawi turin Pa ber Marina sawm ila tha ang. He hun lo inṭam dana hi vawiinah hian tawi te a han sawi lan ka duh a, hun rei mang lo tur te pawn kan inbuatsaih ang a. Pathian thu kan chhiar hmasa ang e. Psalm number 126 na chang khat atanga chang ruk avaiin nia tawi tawi te a ni. Lalpan Zion salte hruai kir leh lai khan mumanga mangtute ang mai kan ni a. Chumi lai chuan kan ka chu nuin a khat a, kan lei chu hlasakin. Chumi lai chuan hnam tin zingah Lalpan an tan thil ropui takte a tihsak a ni, an ti a. Lalpa chuan thil ropui takte min tihsak a, kan lawm hle a ni. Aw Lalpa, sala kan tang hi min hruai kir leh ang che. Chhim rama lui te angin, mittui tla chunga tuhtute chuan hlim takin an at ang. Tap chungin buh chi feh chhuahpui mah sela, a buh phal te kengin hlim takin a lo haw leh ang. Thu kan chhiar te Lalpan mal min sawmsak rawh se. Kum 1994 kumah Lalpan khawvel sual taka ta a hmuhsitna leh sawichhiatna hming bua hming chuanpui ve turin min ko chhuak a. Kum 1995 kuali kumah khan Thlarau Thianghlimin nasa takin min bual a. Reiek leh a chheh velah te khuan Lalpan min hruai a. Khawlaiah te hian ka thawmhnaw te hi ka lum ṭet vek ṭhin a ni. Tichuan, hei vawiinah a lunglen thlak ka ti a, kan pu Rev. HC Thangluaia kang hmunah zirtirtu a awm lai a ni a, ani hian ka chanchin tam tak a hria a, chungte erawh chu kan sawi vek lo vang a. Tichuan, 95 kumah Lalpan Thlawk chhuak turin min rawn ti ta a, Aizawl lamah ka lo chho ta a. UPC thuthlung fate kulhpui ropui tak kha sual avanga a keh darh mek tan lai kha a ni a. Rawngbawla ka chhuah hun nen a intawng a, vanduai thlak tak a ni. Khati hun lai khan tumah hian thuthlung an aupui ngai lo va. Tisa thil an sawi a, kan sermon tha leh kan Pathian thu thianghlim zawng zawng kha duh dan danin min an sawi sak thin lai, an duh lam hawi hawi a, an lu kawlh vuak thluk mai mai thin lai kha a ni. Chutiang hun lai chuan rawngbâwl turin Lalpan ni ko chhuak a, chuan Mizoram UPC-ah ke kan pen chho va, Kum 1997 kumah Ministerial License, rawngbawlna license te neiin hun kan hmang chho ve ta a. Lalpan min hruai a, thil tam tak min hmuh tir a, thil tam tak min tih tir a tih khan khalai chanchin kha chu kan sawi mai ang a. Chuan chung hun lai chuan kan kohhran Pahnih inkara buaina te hi ka vei em em thin a, hei helaiah ka thianpa, thianpa Dema a awm a, thianpa Biakkima te, Kevan Lalvena kan MP, tuna kan Rajya Sabha MP te, a unaupa Rodingliana Famta te leh mi dang dang nasa takin kan inkar chungchang te hi kan vei thin a, mahse hmangaih rawngbawlna hna kha Kan khawvel khan a hrethiam lo a ni. Chu chu duh tawk leh mai ila. Chuan rawngbawlna kawng hi zawh tawh loh tuma ka inbuatsaih laiin hei nupui te kan nei a, rawngbawlna te ka inhlip deuh vek a. Chumi hnuah chuan Lalpa kohna erawh chu a lo la pangngai reng a. Chuan kal leh a tul ta a, intiam tawh lo chungin ka kal leh. Mahse Lalpan mi pek belh a nei ta a. Chu chu zai rawngbawlna hi ni. Hming thianghlim fakin awm rawh se. Tichuan hla te min pe zawih zawih a, Lalpan hla min pek te i vawiinah insawi theihna lamah in lo ngaih dawn lo vangin ngam pa takin kan sawi ang a. Ka vawi khat sak chhuah hian thlarau lam hla nena kan zui deuh vek a ni a, Lalpan min ordain sak a ni tih ka hriat kha ka lawmna ber a ni. Khawvela in eng auat mah mamawhin ka inhre lo. Lalpa ina min tih nun sakna chiah hi ka rinchhan leh ka lawmna chu ni thin a ni. Tichuan chu rawngbawlna hna chu kan han thawk a, Kum 2010 kumah helaiah Upa H Thanhlira te Nubuki ten chawimawi nan nei a, tan chuan unaupa Rodingliana nen he in hnuai zawk lai in hnuai zawk an inkhawm lai kha a nia, kan rawn zai a, tan chuan nasa takin thlarau boruak a lo thleng a kan tap za a, thuthlung fate kan lo la in hmangaih zia kha ka bu chhuak ta a, tichuan. Kan inhmangaihna kan lantir chhoh zel a, mahse, chu erawh chuan hun kal zela awlsam zawngin North East India UPC ah hian kum 2011 ah khan chu thli chuan min chhem lut ta a, loh theih lova luh a lo ngai ta a, Tihian North East India UPC he thlarau lam inpuiah hian tlar hnunung berah Lalpa sipai ni turin kan intlar ve leh ta a ni. Tichuan hun a kal chho zel a, Upper Republic-ah hian kum heti chen kan awm. Ka rawngbâwl chhung hun liam tawh zawng zawng kha kan chhui kir a, Pastor nih ka tum ngai lo va, ropui ka tum ngai lo va, Hotute leh hruaitu liante pawh an dik lo ni ka hriat chuan ka luh chilh a, an hmaichhanah ka sawi ve thin a ni. Khatiang timi kha tumah hian full time worker-ah ten an lo it lo aniang tih te hi ka ngaihtuah ta a, chu chu vui miah lo lungawi takin vawinia hian ka sawi duh a ni. Chutmi ka sawi chhan chu thil dang a ni lova, i vawiinah hian Vawiin thleng mai hian nupui fanau pa te nula tlangval deuh thaw ka neih thleng hian Lalpa rawngbâwl hna hi a thlawnin Lalpan mi thawh tir zel a. Fak hla te pawh hlawh hmuh nan ni lovin Lalpan amah chawimawi nan min lak sak vek a, min hman sak a ni. Lal Isua hming fakin awm rawh se. Mahse he kawng hi ka duh thlan a ni a, chu chu van thlen thlenga ka thlan tur chu a lo ni ta a ni. Tichuan, chutih lai chuan chung lam a lo che ve ta a, tum khat chu kan thiannu Lianmawi ka intawngtai tir a, Lalpan, hmanlaia i re theih ang kha phal tawh lova mal a sawm dawn tawh che ni, tih hi min hrilh a, chu chu min tawngtaia a sawi ngai miah lo a ni. Chumi tuk nihna chuan Israel ram atangin nu pakhat kum 78 bawr velin mi rawn bia a, tunah chuan kum 80 lo tling chho ti ta a. Sarah Benjamin a ni a, Manipur lam atanga Israel rama pem thla an ni. Tunhma chuan UPC un tak mai a ni a, chu chuan YouTube-ah Thlarau lam hla ka dah te, solo ka dah te, sermon ka dah te kha a lo en a. Thuthlung pa na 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 chu a thinlung note kha a lo che nasa hle mai a. Khung laiah revival hman tur pakhat mah awm tawh si lo va. Lungleng sahal tak chungin mi rawn phone a, tichuan ka nu tiin min ko thei angem a ti a, aw le ka ti a. Ima tih a ni a, Hebrai tawngin tiang chuan ka ko ta a ni. Chuan a darkat te mi rawn thawn rawh a ti a, eng atan nge ka ngaihtuah lo ka hre hek lo va. Mahse tuk nihna vel lawkah khan dakah pawisa te mi rawn thawn ta a. Kan inbe pawp ta zel a, ka ngaihtuahna awm chu Lalpa hian Mi tanpuina tur hi khawi tangin nge lo thlen ang tih ka ngaihtuah buai a ngai lo va. Ram thianghlim atangin, Jerusalem atangin Lalpan mal min sawm a ni tih hi ka ngaihdan chu ni ta mai ni. A awmna hmun khu Jerusalem bul mual pakhat lian lutuk lo Alon More an ti a. Israel hoin Arab ho laka ram an hauh nana khua an din chawp deuh ni. Tlang te chu Jerusalem vela a awm angin Lalpa chu mite vela awm thin tiang khan Jerusalem bul vela tlang a ni a. Chumi Jerusalem bula tlang pakhat Zion tlang a awm avangin Jerusalem Zion khawpui kan ti thin reng a ni. Chutiang deuh chuan Jerusalem tia rin luh theih deuh thaw an awm a. Chutah chuan Sam ziaka mi min rawn hmuh sak chu Lalpan mal min sawm dan tur zawng zawng a rawn sawi a. I fate chu i dawhkan velah grape te olive rah duh tak ang te an ni ang a tih vel changa kha a chin chhuakin ka sawi lo vang a, chuta ka tarlan duh chu i dam chhungin Jerusalem thatna i hmu tawh dawn a ni tih te hi sawi ni. Chu Jerusalem thatna te chu vawiin thleng hian Lalpan min la hmuh tir ta reng a ni. Lal Isua hming fakin awm rawh se. Tichuan program a rawn siam zel a, hei vawiinah hian ka nu kha khawngaih takin an ding lawk teh se. Hei hi ka nu a ni a, Lalliani a nia, hming chu min hring tu nu a ni a, ka hring tu nu tih hi dik lo a, min hring tu nu tih tur ni. Chuan i anin min la dampui a, Lawipu ah khuan an awm a rethei ve takin zep thu a cheng lo. Tichuan ka nu te chunga mawhphurhna te kan lak a ngaihzia te thlengin mi rawn hrilh a, i chhungkua i ko khawm anga i unaute zawng zawng Thuthlung fa lo te pawh i ko khawm vek ang a, an hnenah unau in hmangaihna i sawi ang a, tichuan Pathian thuthlung i sawi dawn nia ti a ni. Israel a pem thla tawh khan Pathian thuthlung i sawi dawn nia tih hi Lalpa atanga a dawn a ni ve tlat mai ni. Ka unau te kha tun thawhtan ni kal ta khan ka kan in ko khawm a, sum engemaw zat sengin chuan A tawpah fuihna thute Pathian thuthlung te chu ka sawi a, chu rawngbawlna chu Lalpa khawngaihna zarah ka hlen chhuak ta phawt a, an zawm leh zawm loh chu Lalpa thu thu ni se lang. Chumi zawhah chuan Pathian chawimawina in nei ang a, hei Upper Republic Kohhrana. Upper Republic Kohhran hi Lalpa chenna Kohhran a nih hi a ti a ni. Chu Lal Isua hming fakin awm rawh se. Kan channel te lo en thin a, tap chungin A kuang a lo kil ve thin a ni. Chuvangin vawiinah pawh hian hei he kan video lak ang ang te pawh hi a lo kil ve turin kan thawn thla dawn a ni. Anin a lo kil anga inah Israel ram thianghlimah a lo lampui dawn a ni. Lei Kanaan ram Lalpan Abrahama hnena atanga a hnena a tiam ram a khu chu tunah khuan indona mual a ni. Khu Jerusalem atang khuan van Jerusalem ngaiin a ni pawh a pur thin a ni. Chuvangin kan beisei ram van Jerusalem hi a va ngaihawm em tih te vawiinah kan sawi tel duh a. Chumi atang chuan sum leh pai te chawimawina tur tikhan an in min rawn pe a. Vawiinah hian ka nu Sarah Benjamin e hi a sum tumtu a ni. Amaherawhchu a hming kha Keinin kan tum lo thei ta lo va, chu chu a awmzia chu Lalpa chaw ropuina turin i a hming kan lo hawh ve a ni. Lal Isua hming fakin awm rawh se. He hun hmang tur hian unaute kan sawm khawm a, eng emaw zat in lo kal a, kan indin tirin kan inlam seng lo tikhan in za vai chungah kan lawm tak meuh a ni tih kha kan sawi duh a, kan sawm tam takin Lo ka lei ta a, chebawng tuak nih ka lei ta a an rawn ti ve thliah thliah hlawm a, ah ok ka ti hmiah mai ni. Chuvangin Lalpan a hruai khawm tur tak te chu a rawn hruai khawm ang ka ti a. Vawiinah hian Marina, keini chhungkua leh ka chhungkua hi engmah kan ni lo. Lalpa mithmuhah hian mei vap mai, vaivut mai kan ni a, Lalpa chhiahhlawh, Lalpan a tih tlin lo a tling ngai hauh lo te kha kan ni. Chuvangin he hun kan han tawng ve hi engtikah nge niang heng te hi kan tih ve ang tih hi mumangah pawh kan mang pha ngai lo. Amaherawh chu kan rawn chhiar ang khan Lalpan Zion salte hruai kir lai khan mumang a mangtute ang mai kan ni. Kan ka chu nuin a khat a kan lei chu hlasakin Lalpan hnam tin zingah kha tih lai khan thil ropui tak a tihsak a, sal tangte a hruai chhuak a, Lalpa khan a ram kha a tung ding leh a ni. Vawiinah pawh hian thuthlung pa te ram tung ding leh turin Lalpan hmanrua min lo hmang duh te, Israel ram te nena Inthlunzawm put maia heng ram kan han chuan ta te hi a va lunglen thlakin a va ropui em. Lal Isua hming fakin awm rawh se. Tichuan, engtikah mah kan tih phak ngai loh tur kan vawi khat tihna emaw, a tawkna emaw pawh a ni mai thei. Amaherawh chu, chawimawina sum leh pai te kan neih ve thin ngai loh avangin kan taksa te Pathian chawimawi nan kan inpe i lam vak vak mai ang aw kan ti thin a kan nupa hian. Sum thawh tur kan nei ve ngai lo. Mahse vawiinah chuan kan theihna ni lovin Lalpa khan kan theihna ni lovin awm lova ta kha awmah min rawn din ta a. Esau a ni lo kha Esau a angin Lalpan vawiinah hian a hming min put tir ta a ni. Lal Isua hming fakin awm rawh se. Chute chu vawiinah hian kan sawi duh a. Kan chhungkua Lalpan min hruai tawhna zawng zawngah kan lawm a. I Lalpa hnenah hian vawiinah hian lawm thu sawi mai loh chu hmanzana kan sawi ang khan sawi tur kan nei lo. Lalpa chungah hian kan lawm em em a ni tih kan sawi duh a, tumah inthlahrung lovin kan lam ang a, kan theihna zawng zawnga Lalpa fak turin inbuatsaih ila tha in ka hria a. Tichuan hei kan chawimawi ni a ni nain ka nu chuan Min phut tlat a nei a, in nu nen thang chhuah puan in lei ang a, in lo nei ang. Keiin ka rawn bah tir thei lo cheu vangin in lo insin tir mai dawn nia a ti a. A thuthlungah hian thang i chhuah a ni tih Lalpan min hmuh tir a, a ti ve tlat mai a. Chu chu khawvel chawimawina chi hrang hrang hi a awm a, mahse chung zawng zawng ai chuan Lalpa in chutiang a min lo ti ve nih chuan chu aia lawmna tur chu ka tan a awm lo a ni. Tichuan a tih angin kan lei a, tichuan kan ti thlap a, tin chawimawi nia ka thinlung ti tuiral thin tu, ka nun zawng zawng ina ka fan thin ram, thuthlung fate ram tih hla hi min lo sak sak dawn nia a ti a, chawimawitu han zai chu A inthlahrunawm hle mai a, amaherawh chu thlarau lam subject a nih avangin tih loh kha a dik bawk si lo va. Chuvangin i he ka thusawi chhungah hian ka thusawi hun chhung tur hi ka zai tur huna hi ti hian kan pawt then dawn a ni. Chutiang chuan hun kan hmang ang a, a tha awm e. Pathian fakna hla kan sa ang a. Chuan ka hun hman chu ka duh tawk mai dawn a ni. Thuthlung fate ram Lalpa ropui nan sa anga thei thei ten min lo sak pui anga min lo Tlangpui dawn nia. He lei ram miten an hrethiam lo, Lal thuthlung fate kan hring nuna Lal ram dan hi. Tisa mit leh beng hriatna mai zawngin a chhui chhuak zo thei dawn chuang si lo kan chan ram hi. Lei hring mi ngaihdan bukna tin rengin min tibuai ngai lo kan kal zel dawn. Khawvelin duh lovin min hnawl mah se Lal thu cho enin zai kan vawr mai dawn e. Lal rorelna hnuaiah thinlung hmun khatin tlang tin leh mual tin a unaute kan leng za e. Chitin tawng tin hausa leh riang vai thuthlung thianghlim kal rem a zaiin lung kan rual e. Mahna Israel ten an hnawl lal riang vai hmangaih vanga fam chang hnu kha chawimawina kan hlan e van hla mawi saiin chawn van vawrin kan lam hnehna tum kau chawiin. Lalram tana ral hrat mi huaisen te chu lei ramah hian Lalram din turin an kal zel e. An in leh lo an hmangaih chhungkua nutiang chhawnin an hring nun an hlan Lalrawng vawl nan. Tlangsang te leh tuipui fawn kara tap chungin buh chi chhuahpui mahse. Lim takin bu phal nen an lo hong leang lal khum khumin lal rama kan muang. Lal mal som ram rim nam thu thlung ram ma hian lal na le thu nei chak na chum pui a kiang zo ta. Dam lai fam chang a hring nun vui liam ten mangai na thiang lim sil puan sim nin man hruai e. Lal ram trul vang a nun zong zong chan ngam le a ming thiang lim wang a tuar tu te chu. Thang chua diar kan ban e Zion lal danin ro rel na dik chu lui angin luang ro se. Lei hre om ma hianin leng ma ila van khua le tui ni na nei kan ni thu thlung wangin. Ching kwal cham chung ni a rei wang hian luai thinulin lal ram ngai hian mo kan trap thina. Chum singa khian mo nei tu Krista min hruai tu ra local hong chuan lei ram hi chua sanin thu thlung fa ten lal na ram moya nim takin kan cholang. Amen, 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 amen. Hallelujah, amen, amen, amen. Ro quỳ na tiền soi môi na sông sông tiền soi môi ro. How I the still the glory when come to the hallelujah. Amen, hallelujah, amen, amen. Ram kam kai karo kuyan susay ni kam ruha. How I the still the goal I mean very way come to her by the over go. Lalpa imin tiang lima ro kuya berose. Im kam kai na chau ikan kapatani. Open I can bel go re lo Lalpa kandela lo leng re ro ma. I will very very way come to us never by. How I the truth and goal. Hallelujah, amen, amen, amen. Aming yang lim pa kwit choi mo yam na. I did very kill that true but never by. How I the truth and goal. I kill very kill them my coma the Lord. How I the still no right. No we perose, no we perose kansi nalmi sua. Imangay na rupi, bakit kan soy moy selama. Kan ang lay niyan ka masulim na. Lalpay karaw yang lingin na intry zero. Hirap mo'y say o palumaguan. Pwede tulayin ka na rumatri. Kami na loading ka. Imang may naparimatria, nomintia ay gildal lumaroban ko never lie. How I the truth and lie. I will the build and prover go. Lalpay ityang lima rokuya berose. I will the snow by white come to by. Jerusalem tanana ramamoy. Ingay di re kan pa Elise on buhay na ramadamayan. Iminaram sa'yo ang kawilan karanwa. Nitimay handal pa kakirin Koy na ekwilan Koy na lelong may na sukuyan singan koy ayan. Lalpay maway te kan kampi lome. pa te hruai ang khan i thlarau thianghlim min min hruai rawh mei al le chhum dingin a aw min hruai a ne ta che kan man ro mei a zing a riai riai kan a lin ko lai a riai riai ram mi ta ngai lo a kan then na chuan kan tho rim na song song a te chal sanin na nu tiang ram reng hoi to Zion ko pi thar tua ma chuan au wai kan kil den thu ber ko never mai quay na le lung mai na chung pui la si na hi belin ta lai kan par to ang lal le na ram Zion au wai da lung tham over go never mai you will the still no way the call I feel it kill the truth the call lal pai min thiang lim fakin kan soi moi se la na over te om quay na ram mi song kum ri lo te atana tuan ho ani ano lai ni te hi a ri lo te man ni ri lo te a kia ding na ri lo te ang lo suai le mai a thi na suai ni ni lo pat parul na rama ang ai la la ram sai o na o ka ngai o ma ke au wai te lo bar go never mai wai na le lung mai na chung pui a si no lo bang chu ram ma chuan ni tak le sa na tim ma om to ngai lo an ti au wai te lo bar go never mai ka mai ka lal ram mo hi sai o na ki ya eng ti ka nge kan chen pe ang le wai na le lung mai na chung pui a si na tua ya lai pa i ram ngai yan pe song a i ram ma ngai yan pe song a o ka rum le mai thi na lo hallelujah amen amen au mai da tu do ko ai den dir kil den over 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 amen hallelujah amen amen Lali suara pui ber se. Amen. Hallelujah! Chawimawi a fak hla sa turin Unaupa Sivan Sanga Lal Isua hmingin ka lo sawm e. A zai zawh ah Sawmtei khan rawn be leh se, Inti inti mai bang la bang mai chu. Bang la buai ta. He hla hi kan thangpa ar chawimawi tur nen lu kan lu chhang chiah chuan thingpui ka sawi a. A thei tawkin a thei tawkin ka rawn zam a ni. Pathian te Pathian tih ka rawn zam e. Saltan chhuahna dar tih kan sawi a. Hun harsa leh buaina tui fawnin thuthlung fate min chim vel a, sual setan do ral vangin mualphona leh tlangrel kan phur. Mahse sipai hote Lalpa chuan a thuthlung thianghlim chu pawisa in a kohhran thianghlim te min hruai zelin a ram Zion a tum ding leh ta. Lawmthu sawi chungin lo kal rawh u, hla sa chungin a biakin hung chhung kawt laiah te. A maicham hmaah chibai bukin a hming thianghlim fakin ni zai ang. Beram no hnehna la mawi sain saltan chhuahna Jubilee dar mawi a ri e. Hmana Jerusalem khawpuia thuthlung bawm a luh ni ang khan Lal Davida dungthulin chawmkhuang nen zaiin i lam ang aw. Lal Jeho Pathian chak ka chuan saltang te min hruai kir leh ta, kan zalenna ni eng mawiah hian Zion la mawi rem kan bang dawn lo. Lawmthu sawi chungin lo kal rawh u, hla sa chungin a biakin hung chhung kawt laiah te. A maicham hmaah chibai bukin a hming thianghlim fakin ni zai ang, beram no hnehna la mawi sain saltan chhuahna Jubilee dar mawi a ri e. Haw u sawi chhia ta kan awm tawh loh nan Lalpan min pek thuthlung ramah hian thuhnuai rawl leh inngaitlawmin hmangaihna thianghlim nen i leng za ang. Kan tlin lohna te inngaidam tawnin remna thlifim leng vel sela, riang vai chan hai te kuang kuah zelin lungrualna Zion i din thar leh ang. Lawmthu sawi chungin lo kal rawh u, hla sa chungin a biakin hung chhung kawt laiah te. A maicham hmaah chibai bukin a hming thianghlim fakin ni zai ang, beram no hnehna la mawi sain saltan chhuahna Jubilee dar mawi a ri e. Thuthlung ram thar tung ding tura lung kan rualpui fam chang tawh te, Lalpa hun ruat ni ropuiah hian in hring nun ngaiin lung a leng e. In tawrhna leh in thawh rimna te kan thinlunga a cham reng mai, rau thla lengin lo tel ve u, van hla mawi sain i leng za ang. Lawmthu sawi chungin lo kal rawh u, hla sa chungin a biakin hung chhung kawt laiah te. A maicham hmaah chibai bukin a hming thianghlim fakin ni zai ang, beram no hnehna la mawi sain saltan chhuahna Zubili dar mawi a ri e. Beram no hnehna la mawi sa in Saltang chhuahna Zubili dar mawi a ri e. Lal Isua hmingin rawngbâwl turin Tirhkoh Kelan Muansanga kan sawm e. Reuben-a amah chang thianghlim a min hruaikhawmtu Pathian Lal Isua hming in awm rawh se. Amen. Tirhkoh Marina'n China thu a sawi lai khan ka thinlung rawn khawih zawk mai a awm a. A nu a ima khan Sarah Benjamin khan i u leh naute zawng zawng i ko khawm ang a, thuthlung i hrilh ang a. Tin, a thuthlung riau mai a, he chawimawina rawn in bun chhuah dan a kha. Tichuan, Upper Republic Kohhranah chawimawina in nei ang. Chutah chuan thlarau mite, thlarau mite zalen taka an awm theihna tur hun inbuatsaih tur a ni a tih kha thinlung a rawn khawih zawk mai a. Ahh chumi ram ka thinlunga lo luh nat chuan ka hnuk keu deuh bawk thin a. Pa Republic Kohhran hi Thuthlung fate inpui atana Thuthlung fate zalen taka Lalpa an chawina hmun an chawimawina hmun tur atana keini teh lul hi min lo ruat ve anih chuan ho i tang ang u hmiang mawle tih hi ka thinlungah chuan a awm nasa khawp a ni. Theitawpin Lalpa an fak ang a, He hmunah hian thuthlung ka chawimawiin awm se tih kha thlarau mite ka zalen se tih kan duh ber a ni mai. Biakin kan hawn hian ka sawi tawh thin a, ribbon chep chatin kan hawn tir lo a ni tumah. Kan lut a, Pathian hnenah kan hlan thuai mai ni. Chutah chuan kan kan upa te kan senior ten an tawngtaina chuan hei hei biak buk thianghlimah hian hei maicham-ah hian A, nangmah ngaitute, harsatna leh damlohna te phurrit nei ten i hnen an rawn auh te chuan van atangin lo ngaithla ang che tiin he he maicham mai Lalpa hnenah kan lo hlan tawh a ni. Chu chu ka thinlungah hian a awm reng thin a. Chutiang chuan vawiinah hian kan senior kal tawh te hian thi leh thau pawlhin he biak buk hi min lo tun din sak a. Tichuan vawiinah hian Lalpa fakin kan han chawimawi thei thei ropuiin ka hria a. Tichuan Jerusalem ram thianghlim chawimawina thleng thei a, kan lo awm ta thei a, van ropui em tih te ka thinlungah chuan lo lut nasa khawp a ni. Chutiang chuan he hmunah hian Gujarat atang ten Kohhran mite pawh kan admit thin a, kan register thin a. Vawiinah pawh hian Sarah, Pi Sarah Benjamin kha Upper Republic Kohhranah hian admit kha kan chak ta em em mai a ni. Vawiinah hian ka tawng hi a lo hria leh turah ngai ta ilangin nakinah la hmu ang a. Farnu Sarah Benjamin Tirhkoh Marina Ima kha maw? Kan Ima kha e Upper Republic Kohhran member ni turin kan sawm che ni. Vawiinah hian Israel ram atanga Upper Republic Kohhran member ni tura i rawn inadmit theih chuan thinlung leh ti tak zetin kan sawm che a, kan lo lawm dawn che ni tih te kha kan han sawi duh a ni. Ka thinlungah chungte chu a lo lut nasa a lo lut nasa khawp mai a, engkim hi a hmangaihna avang a ni. Lalpa hmangaihna avang a ni tih te ka thinlungah hian lo lut nasa em em a ni. A ka thinlungah hian lo lut nan nawn leh ṭhia tunlai chu mi hneh em a, chu hla chuan ka Lalpa min hruaina hi thuin ka hril seng dawn lo, ka zai leh ka ban phar te zawng pawh hian a hmangaih an hril seng lo tih te a ropuiin ka hria. Lalpa min hmangaihna avang na zawng zawng hi he kan ban phar te hian a hril zo lo a ni. Ho Lalpa i chawimawi ang u tih hi ka thinlungah kan sawi duh a ni. Vawiinah hian ka thinlung a rawn lut lian em em mai tirhkoh Marina te chawimawina hetianga kan hun te kan nei dawn tih ka hriat khan Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian, tirhkoh Marina Pathian, chu Pathiana chu kan Pathian a ni tih hi ka thinlungah a lut lian khawp mai a. Vawiinah hian chu chu tawi daihin sawi kan tum dawn a ni. Exodus bung thum chang 15 hi kan chhiar ange. Exodus bung thum chang 15 Tin Pathian vekin Mosia hnenah chuan Nangin Israela thlate hnenah chuan Lalpa in thlahtute Pathian, Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian chuan in hnenah mi rawn tir a ni e. Hei hi kumkhua ka hming chu a ni, tin hei hi chhuan zawng zawng thlenga mi hriat rengna chu a ni, ti ang che. Kan tu siar Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen. Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian tih kha kan thupui tur a ni dawn a. Chu chu tirhkoh Marina Pathian hi a ni. He Lalmuansanga Pathian nih pawh zak lo tu a kha a lo awm ta a ni. Chu chu vawiinah hian kan sawi tur chu a ni a. Sermon tu tam tak te hian Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian tih kan chham ve chen a. Malsawmna benediction kan sawi dawn te pawh hian Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian tiin mi tam tak ten kan sawi thin a. Chutianga Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian ti ve thin ringawt te chu chunglam khian an Pathian nih a zak mai thei asin, a pawm ve kher lo mai thei asin. Vawiinah hian Pentecost mite Pathian ni tura kan Pathianin min lo pawm hi kan van van nei teh lul em tih hi vawiinah hian kan sawi duh dawn a ni. He sermon-a hi mi tam takin an lo sawi tawh thin a, Abrahama nunah te hian sawi tur tam lutuk entawn tlak a nihna kha. Moria tlanga a fapa hlan tura Pathian thu a awihzia te, I khaw lama, i khaw lama ta leh i laichin hote hnena ta chhuak la, ram kala entir tur che lamah chuan kal rawh a tih te an sawi nasa khawp mai a. Mahse chung ram zawng zawng chu vawiinah hian kan sawi dawn lo. Isaka Pathian tih te a hmasa zawk tur a ni te an tih then phei chuan an sawinaah hian a indawt danah hian Isaka Pathian, Abrahama Pathian, Jakoba Pathian tih hian a inrem dik thlap a ni sermon-ah pawh te an ti a. Mahse, Bible-in Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian a ti tlat alawm mawle. Chu chu a indawt dan tur pawh a ni tih hi vawiinah hian ka sawi duh bawk a. Engvangin nge Abrahama Pathian a lo nih a, Isaka Pathian a lo nih a, Jakoba Pathian a lo nih tih laiah kha vawiinah hian kan zir ho tur, tawi te zir ho kan tum tur chu a ni dawn a ni. A hmaah khan Nova te, mi thianghlim te, Adama te pawh an lo awm tawh. Mahse, Pathian hian engatinge Israel mite hnenah hian Mosia hnenah pawh hian Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian ka ni, chu chu kumkhua ka hming a ni a tih kher tia kha vawiinah zir kan tum dawn a ni. E, a pawimawh dawn khawp mai a. Moria tlangah a fapa Isaka halral thil hlan atana hlan tura Pathianin a hriattir khan a hrehawm dawn lutuk a ni. Nizanah pawh na Pamuaia khan a rawn sawi kha, Ka pa, mei leh thing chu a awm a, halral thil hlan tur beram no chu khawiah nge a awm tih a fapa Isaka'n amah a halralna tur thing a pu chunga a pa an zawt te kha chhan a har tur zia hi ngaihtuah ngam pawh a ni lo a ni. Khang zawng zawng fiahna pawh paltlang a, e Lalpa thu a awihna te kha A lawmawm lutuk e, a ropui lutuk kan entawn tur a ni. Chung zawng zawng te pawh chu hla an lo phuah tawh thin a. Mahse vawiinah hian Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian nia a inchhalna chhan tak hi eng nge tih hi kan zir chhuah tur chu a ni ta a ni. Chutah chuan Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian ti ve tur hian vawiinah hian kan qualified meuh angem tih kha a Zoram rawngbawltu hrang hrang te pawhin kan in enfiah nan a lo hmang ta ila in a tha khawpin ka hria a, chu chu vawiinah hian kan duh lai tak tur chu a ni dawn ta a ni. Pathianin Mosia hi a mi Israel te Aigupta sala an tang bawia an awm chhan chhuak turin a ko ta a, tah hian kan hmu a ni. Hemi Horeb tlangah a va kal ta a, a pu Zethroa kiangah a awm a ni tih kan hria a, chuta E, mei a lah te lo awm a, hang zawng zawng kan sawi seng lo vang a. Chutah chuanin helaia Mosia leh Pathian leh Mosia an indawrna ah hian Israel te Pathian, Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian ka ni tih hi vawi thum a sawi a ni. A ngai pawimawh hle a ni tih hi a hriat reng. Mosia kiangah hian an inbiak vawi khat maiah hian chumi chungchangah chu vawi thum a sawi. Chuvang chuan Lalpa hian chu chu ka hming a ni a ti a. Tah hian Mosia hian a nih leh Aigupta ah chuan va kal ila, Israel mipuite hnenah chuan tunge chu chu a hming tia min lo zawhin engtin nge ka chhan ang a ti a. Tah chuan Pathian chuan mei a laltang khan Mosia a bia a kan hria a. Awma chu ka ni ti rawh a ti a ni. I am who I am tih kha maw I am that I am tih a kha. Chu chu Johana ah khan kan lo hmu leh ta chiah a, I am who I am, a ni chu ka ni tiin awi loh chuan insual nei rengin inthi ang a ti a. Chu chu Thuthlung Thar Lal Isua Krista nen khan lo inthlunzawm ta tlat a. Chu awma chu kan Pathian a ni a, Chu awma chuan Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian ka ni a ti ta a ni. Chu chu sawi kha a duh em em mai, chutiang chuan hriat reng kha a duh em em mai a ni. Chu chu vawiina kan thupui tur chu ni ta a, chu Pathiana chu kan zawng chhuak dawn lawk a ni tawite chhungin. Tichuan, Abrahama Pathian, Abrahama ropui lutuk, tam tak a chanchin sawi tur a awm. A thu awihna zawng zawng te, a inpekna te, rinna a pa a nihna zawng zawng te fak tlak a ni. Mahse khang zawng zawng chu vawiin tan chuan kan dah tha dawn. Abrahama kha engvangin nge Abrahama Pathian a lo nih theih tak tih lai taka kha kan ngaihtuah tur chu ni ta a. Chumi Pathianin a lawm em em leh Abrahama a duhna chhana chu serh tan rawh a tih khan maw? Serh tan thuthlung a pek khan Abrahama chuan chu serh tan thuthlunga chu i he lovin a pawm hmiah a. Chu chu Lalpa nena an indawrna ah khan Lalpan Israel te Pathian, Abrahama Pathian ka ni a tih duhna chhan a chu lo in ta a ni. Serhtan thuthlung maw? Serhtan thuthlung awi tak maia Pathian thu ang taka a zawm tlatna kha Pathianin a duh a ni. Tikhan tawi tein ka sawi phawt ang. Tichuan Isaka ve hi engvangin nge Isaka Pathian tia a inchhal? Isaka a lo a lo tar khan Isaka chanchin hi thui tak Bible ah a awm lo va, Isaka a lo tar khan eh a khaw hmuh te pawh a lo fiah lo va, chutah chuan malsawmna kha a fapa te pahnih maw a fapa te pahnih an a nei a eh Esauva leh Jakoba an ni a, Jakoba chu a naupang zawk a ni a, a u ke artui vuan chungin a rawn chhuak a ni. Nu pum chhunga a awm lai ata tawh Jakoba hian fa u nihna hi maw roluahtu nihna hi a lo chuh chang chang tawh a nih chu. Chu chu a u ke artui vuan hian a rawn chhuak. Chung fapa pahnih te chu a nei ta a, an lo chhang lian a, tichuan a laklawh laiah fa u nihna kha a duh em a khalai chu ka sawi kan rih lawk ang. E malsawmna pek a lo hun ta a, malsawmna a pek dawnah chuan Esauva a kova a u zawk a nih avangin e lo piang hmasa zawk a nih avangin sakhi mi va kah sak la tichuan tui takin an siam la mal ka lo sawm ang che ti ta a ni. Chu chu e a nu Rebekin a lo hre ru a, Jakoba a duhsak zawk avangin kel a lak tir a, tikhan a pa duh zawng takin a siam ta thuai thuai a, tichuanin a va kalpui turin a ti ta a ni. Chutah chuan Jakoba chuan a pa hnenah chuan a a zam hle ang tih pawh rinawm a, ngaihnawm takin an sawi kan hre tawh thin a. Esauva chu hmul thup mai mi a ni a, tichuanin kel hmul te khan an thuam a, tin an aw pawh a inang lo in a rinawm a. Esauva chu aw thum deuh chhak a ni ang tih te pawh a rinawm a, Jakoba erawh chu ni lo a ni. Khatiang khan mi mam a ni a, an pianzia leh an awk, an aw leh engkim mai kha a danglam nasa lutuk a ni. Tichuanin a pa kiangah chuan a va kal ta a, hlau leh khur chungin. Tichuan a pa hian a hre lo tak tak a ni eng emaw tih hi i question tun thleng pawh hian Pathian thu zir mite zingah pawh a la awm reng. A then chuan Bible in a record dan a ni miau a an ti a, mahse fapa pahnih chauh a nei a, fapa pahnih a nei a, chungte chu eng ang pawn rawn inthup mahse entir nan hei vawiinah hian tlema senior deuh tawh zingah a Purinte hi kan tehkhin mai teh ang. Fapa pahnih a nei a, Obed-a leh Joel-a nei a ni. Intih danglam ngial tum pawh hianin ka pa va ti vel ta se, Obed-a ka ni e va ti se Joel-a hian a hai ring e a hai kher lo maithei maw? Chutiang chuan hei kan senior dang te pawh hi ni ta se, a fapa pahnih te kha an aw inang lo, an zeizia inang lo, an pianzia pawh inang lo, an nunphung dan reng reng pawh inang lo an ni a. Khatah khanin He malsawmna dawng turin a nu Rebeki duhsakna in Jakoba chu a va kal ta a, bumna hlirin a va kal ta a ni. Tichuanin a pa chu va bum ta a, khang zawng zawng ram kan sawi seng tawh lo vang ngai ta ila. Tichuan a pa pawh hian a aw chu Esava aw a ni a, a la ti tang tang a nia. E, tikhanin a pa hian a hai lo deuh tlat a hriatna hi e a lang ve tlatin Bible record ah pawh hian. Tichuan mahse malsawmna duhtu, roluahtu nihna ngaihlua duh em em tu, bumtu a Jakob-a kha malsawmna tam tak a lo pe ta a ni Isaka hian. Chutianga malsawmna roluahtu nihna duh em em tu, thuthlung duh em em tu intirawi mai teh ang maw? a chu Isaka hian mal a sawm ta a ni. Malsawmna a pe ta a, a neih zawng zawng malsawmna a pe ta a. Esauva khan malsawmna a rawn dil ve leh pawh khan malsawmna pakhat chauh em ni i neih a tih pawh khan a theih tawh lo reng reng. Malsawmna zawng zawng kha thuthlung roluahtu nihna kha, fa u roluahtu nihna kha a lo pe ta a ni. Chu tak maia chu Isaka Pathian a nihna a ni ta a ni tih hi vawilah hian kan sawi leh duh a. Tin a pathumnaah chuan Jakoba a lo awm leh ta a ni. Jakoba hi nichina kan sawi tak ang khan a u ke artui vuanin maw Esauva ke artui vuanin fa u nihna kha a rawn chuh fan fan. Tichuan an rawn than len hnuah pawh a u ramah a va a va kal a chuan dai dal dailuah chhungkawi te a lo siam a. Tichuan a u rilṭam lo haw tawh chu lo haw chu ka rilṭam hle mai a min lo suah teh min lo eitir teh a ti a. I fa u nihna kha min min pek phawt loh chuan a ti tlat a ni. E Jakoba hian roluahtu nihna fa u nihna kha a ngai hlu a dil chang chang engtik lai pawh khan chutah tak chuan Esauva chuan chu fa u nihna thuthlung rama chu ngai ngai pawimawh zo lovin a ril chamna avang chuan Jakoba hnenah chuan a hralh ta a ni. A hralh ta a tichuan e Hun a lo kal zel a, a tawp thleng pawh khan bumtu ni chung khan Jakob-a chuan roluahtu nihna kha a ngaihhlut tlat avangin a u hmelma ni tur pawhin leh bumna rapthlak tak ti tur pawhin a pa hial bum tur pawhin kha fa u roluahtu nihna kha a va chuh ta a. Tichuan, chu roluahtu nihna chu a lo chang ta a, fa u nihna chu a lo chang ta a ni. Chu thuthlung ram chiah a chu Jakoba pawn a atchilh tlat avangin Jakoba Pathian nih hi Pathian pawhin a lo duh ve ta a ni. Chu tak maia chu Rom bungkua chang sawmparukah pawh khan rawn sawi leh ta a. Chuvangin a duhtu avang a ni lova, a tlantu avang a ni hek lo, a khawngaihtu Pathian avang a ni zawk a ti ta a ni. Kha chiah maia kha thuthlung rama chu ni ta a ni. Lalpa hnen kan thlen theihna tur Chatuan hmun kan thlen theihna tur atana thil pawimawh tak maia chu fa u roluahtu nihna thuthlung rama kan awmna kha a lo ni ta a. Chung thuthlung rama chu a chilh tlattu an nih avangin Abrahama te, Isaka te, Jakoba te Pathian nih kha Pathianin a zak ta lo va, bumtu ni chung pawha an Pathian nih kha a zak ta lo va. Vawiinah pawh hian Pentecost mite hi Thuthlung rama awm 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 te kan ni sawt kat tawp mai ang aw. Thuthlung rama awm te kan ni a, Lalpa thu ang taka sual ngaihdamna baptisma a khawngaihna thuthlunga awm te kan ni ta a ni. Chu kan Pathian ni chu a zak ta lo va, vawiinah pawh hian Tirhkoh Marina Pathian ni pawh chu a lo zak ta lo a ni. Vawiinah pawh hian chu mi chu chutiang ang chawimawina te chu nei thei turin vawiinah hian Tirhkoh Marina te chhungkua pawh Lalpan a lo buatsaih ta a ni. Sangkhat zakua sawmkua leh palia Thlarauin a lo pawl ta a, rei ek ah te khatiang khanin a kang hunah te pawh a chanchin a sawi nasa thin. Tikhan Pathian thlarau hruaiin a lo awm a, tichuan hun harsa leh kawng harsa tih kha a lo rawn zawh chho zel a, Tirhkoh Marina hian hian a chanchin sawi tur tam tak a awm ka sawi seng lo vang a. Tichuan rawngbawlna kawngah te pawh Lalpan a chawi sang a, Ministerial license te, Pastor nihna dinhmun hial te pawh thleng thei tur khawpin Lalpan a chawi sang a ni. Mahse chung ang zawng zawng ramah chuan Lalpan a hnuk hniam leh zel. Lalpan a kawng tura kha rawn inhawng ve dawn a, amah pawn a inhai kua a inhriat tawh lai khan Lalpan zero ah an dah leh thin a, a beisei ang ram kha a thleng thei lo a ni. Mahse Lalpan Tirhkoh Marina te chhungkuaah hian thil tum mak tak a lo nei zawk a ni tih hi vawiinah hian a lo lang chhuak ta in ka hria a. Ka mitthla ah pawh kan mitthla ngam ngai loh, kan ngaihtuah ngam ngai loh, pawisa kan nei ve loh avanga chawimawina kan tih theih ve ngai loh tur te chu vawiinah hian kan ti ve thei ta a ni an tih te khan ka thinlung hi a rawn sawi dut dut a ni. A mak a nia chu chu han ngaihtuah chiang mah teu maw? Tichuan, Tirhkoh Marina chuan a chak loh ber lai pawhin, rethei leh mangang taka a kaikun thin lai pawhin, a biak thin Pathiana hi a theihnghilh ngai lo va. Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathiana chu Tirhkoh Marina Pathian kha a lo nih avang leh chu Pathian chuan Tirhkoh Marina Pathian nih kha a lo zah loh avangin, vawiinah hian kan Pathian nih a zah loh avangin, Vawiinah hian a mite chu a hun takah min rawn chawi kang ta a, boruak thar a kan beisei phak bak piah lam min rawn buatsaih sak ta a ni. Tirhkoh Marina hi tuten emaw hei pastor line ah te pawhin a mak khawp mai a. Ani hi chu ka candidate ania tih mai te pawh a awm ve ni a awm ve ni chu mawle an mak zia chu. Tin hei politics ah te pawh hian mak deuh mai chu ani hi chu ka siam ania den in tih maw e hna ka pe a chutiang ka tiang chuan ani hi chu an hna a hna hi ka ka tihsak ania tia ka siam ani tih mihring hi kan lo chapo hma khawp mai a. Chutiang ram zawng zawng ah chuan E, Tirhkoh Marina hian anmah ama chunga inluling ngai miah lo turte a lo buatsaih sak ta zawk a ni. Khutah Jerusalem lamah kan rin phak bak piah lamah Lalpan nu duhawm tak a lo pe ta a. Chu ram thianghlim malsawmna chu dawng thei turin vawiinah hian Tirhkoh Marina te chhungkua chu Lalpan a lo buatsaih ta a ni. An nun harsat zia te, an retheih thin zia zawng zawng te min hrilh thin a, ka khawngaih thin a. Chapin khawvel hi an hmang ral a ni ber mai. Mahse chu ang zawng zawng te chu Lalpa kian a lo hre reng a, a hun takah chu Pathiana chu Pathian hmanhmawh ah a lo tang ta a, a hun takah a rawn inlar ta a, vawiin boruak pawhin min lo buatsaih sak ta a ni. Tichuan sawlaiah ramni eng mawi run a tia Purin te te khei ka nu hmai theuhin a in an lo buatsaih sak a, an an awm a, chungte pawh chu an hnenah An lakah hian vawi khat mah inluling leh ngai tawh lo tur maw? Kan siam a nia, kan thlazar hnuai a awm an nia, ti ngai miah lo tur chhungkua Lalpan an pe hmangaihtu tur. Tin Upper Republic Kohhran e an lawina tur dik tak te hi Lalpan an pe bawk a. He Kohhranah hian nuam a ti ve a nia mah hi maw? Chutiang chuan Lalpa hian Kohhran chhungkua leh hmangaihtu tur nu duhawm tak tura kha vawiinah hian a lo buatsaih sak ta. Chutiang ram zawng zawng te kan ngaihtuah chuan Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian kan Pathian hi a van ropui teh lul em? Pentecost mite Pathian nih a zak lo hi a van ropui teh lul em? Kan nunah hian harsatna te, buaina te, Mang an rap thak tak tak te pawh lo thleng thin mahse, chu Pathiana chu kan Pathian a nih tlat chuan, chu Pathiana chu kan vawn tlat chuan, thuthungah rinawm taka kan awm tlat chuan Lalpan a mitei min chawi kang leh thin ang a, a hun takah kan mamawh min pe ang a, a hun takah min chawi kang ang a, a hun takah kan tana boruak tha tak te, a hun duhawm tak te min rawn buatsaih sak zel dawn a ni tih hria ila. Vawiinah pawh hian kan zavai atanah hian chu Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian chu kan Pathian a ni. Chumi ah chuan rinawm leh chhel takin thutlungah rinawm taka awm turin vawiinah hian i inbuatsaih ang hmiang, i inbuatsaih ang u khai. Chutianga kan awm tlat chuan a hun takah Lalpa hi kan hnenah a rawn inchawimawi ang a, thuthung malsawmna hi a mite hnenah hian a hun takah a rawn leih baw zel thin dawn a ni tih hi kan sawi duh a ni e. Le kan thu an sawi te Lalpan kan za atan mal min sawm sak rawh se. Amen. Kan lo ding anga Reverend Nelson Gangte malsawm nei min ti rawh se. Lo tawngtai ang u. Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian, UPC te Pathian Lal Isua Krista chu chawimawi in awm rawh se. Vawinia helai hmuna amah chawimawi tur a lo kal zawng zawng te chungah hian a thlarau thianghlim chenchinna duhawm tak mai leh pawlhimna duhawm tak mai chu vawiini ngeiah hian amah Lal Isua Krista hming chuan lo awm rawh se. Amen. Jordan ram ral tianga khawpui hlun chu a awm sual hnehtu mi thianghlim te an leng e. Kawngkhar mawi a lut tura insufai vekin lei hnu tiang chhawnin ral tiang an kai tawh e. Hlim takin kan leng ve ang ram ni eng mawi takah khian. Kan khual zin a lei ram hmel a, kan thawhrim na kan zawh hunin. Beram no hmel hliam hnu kha van mi thianghlim te zai ri mawi nen, nehna hla mawi sa in kan awi ang, buaina chhung piah. soi ngai to lo chan dam tu thu thung wanga sual ngai dam te an ni buai na ten a chim phak lo khopui moya lim takin kan leng ve ang ram ni eng moi taka khian kan khwal sin na lei ram pela kan thorim na kan zo hunin pirano mel liam nu kha van mi thiang lim te zai ri moi ne ne na lamoi sa in kan oyang buai na chung pia nui ral ram moi a khian sual na ten thla an zare lei hre om ma hian kan dam thei lo i mangai te lal Immanuel taksa le tharau dam lo nun tui hal te tan gilita thing nai dam doi om lom ni lim takin kan leng ve ang ram ni eng moi taka khian kan khwal sin na lei ram pela kan thorim na kan zo hunin pirano mel liam nu kha van mi thiang lim te zai ri moi ne ne na lamoi sa in kan oyang buai na chung pia nui ral ram moi a khian lei ro pui na no la lal Krista thang tu te chuan an ui lo lal rong bol na nan hring nun an hun hu an ro sum le thi sen thiang lim ne an mangai lal ram tan an la ne lim takin kan leng ve ang ram ni eng moi taka khian kan khwal sin na lei ram pela kan thorim na kan zo hunin pirano mel liam nu kha van mi thiang lim te zai ri moi ne ne na lamoi sa in kan oyang buai na chung pia nui ral ram moi a khian ka sim nun min suai tu eng lai po min sel reng tu he lei dam chu ka zin kong a hia kal dan thiam min zir tir la sual bum na nun rong le thlem na tui phong ten ni tinin min noi ma se chel takin ka tlan sel mai to ka lal ram ka then ma lo chua oh ring takin zain i ming thiang lim ka fak selam i mangai na ro pui le i thil ti thei na vang hian chung zawngin mi zui zel dawn si. Zan thim hnuaiah pawh ka kawng min hruaiin ka tan khawn var eng i nia. Thi na hlim kawr ruam zawh thin mah la i kut chakin min chelh reng thin. Ka hlau lovang sual leh ram huai te pawh i ban phar na hnuaiah chuan tuifin riat fawn vel chungah hian mu angin ka leng sang zel e. Aw, ring takin zaiin i hming thianghlim ka fak zel ang. I hmangaihna ropui leh i thil ti thei na vang hian. Hallelujah, amen, chawi mawi na hla sain ka lam anga. I fel na leh i that na chuanin ka dam chhung zawngin mi zui zel dawn si. Thang van sang ni leh thla si ar eng mawi te van rang chhun thli fim leng ve. Chung len thiam sir va leng o mawi zai ri fur khaw thiang chal ro mei ne. Thing tin par vun leh lem tu hna nen te chhem dam thli fim leng vel ne. I ropui na lengil nei na chu chen zia le o mawi nan puang e. Aw, ring takin zaiin i hming thianghlim ka fak zel ang. I hmangaihna ropui leh i thil ti thei na vang hian. Hallelujah, amen, chawi mawi na hla sain ka lam anga. I fel na leh i that na chuanin ka dam chhung zawngin mi zui zel dawn si. Thang van sang ni leh thla si ar eng mawi te van rang chhun thli fim leng ve. Chung len thiam sir va leng o mawi zai ri fur khaw thiang chal ro mei ne. Thing tin par vun leh lem tu hna nen te chhem dam thli fim leng vel ne. I ropui na lengil nei na chu chen zia le o mawi nan puang e. Aw, ring takin zaiin i hming thianghlim ka fak zel ang. I hmangaihna ropui leh i thil ti thei na vang hian. Hallelujah, amen, chawi mawi na hla sain ka lam anga. I fel na leh i that na chuanin ka dam chhung zawngin mi zui zel dawn si. I fel na leh i that na chuanin ka dam chhung zawngin mi zui zel dawn si. Dam lai khaw vel ka zin na ram chol nom lu Ka cham chungin lei buai na tin tui lian angin min le Kwal sin mi cham ang mai hianin lunga na tur mun le ram reng ka nei si lo Ka len rual lung du lei thian te pon sira min nol nu tiang min son lei a hian mangai tu reng ka nei lo Ma se ka zai zel don ka lal pa faki Ka kulbing sang ka in hum him na ka tharau liam dam na chu Chen dam khim len na mun hring nuam chol na tui kam ma min hruain min chol tir thin Ka lei hring san dam chung ni te aral hunin aram nuama chuan ka leng del belang Arei to long lei dam chung ni re thei riang fai ka va vai na thian rin om lo mangai tu der ten ka hring nun min liam fo thi Sui lung phangin ka phurit ne ching mit tui luangin ka khwal zin kong ka zo fo thi Ma se ka be sei ka ram ngai chu buai na tui phon pia lama khian alo e ka pan zel mai done Limin ka zai zel don ka lal ma faki Ka kulbing sang ka in hum him na ka tharau liam dam na chu Chen dam khim len na mun hring nuam chol na tui kam